kan India ram hi ram lian ve tak ni in mishing cheng te po kan tamin khovela mishing tamlama po mashwai tu te zinga kan til ve a chutiang khopa ram lian ve taka chuan thil thleng mak tak tak le ngai ven zui hlo tak sia tur le mu tur po tam hle mai tun chum kan video po hian ram chung thil thleng chungchang kan ron tar lang le dona thon thu vela kan lo sia chin atak nge ya thleng lo tura kan ngai te po a thleng fo tamaya hei hian so aswal na in mishinga mun alwa hnim zia atar lang chiang veu mai ani November ni som pali kumsang ni som ni a Kanpur district Uttar Pradesh huam chunga Ghatampur block Hardas khwa athil thleng chuan mitin maite a thongin asia apiang main arap thak an ti hle maya heti lai hian rampuma Diwali mang turin mitin maite chu an man hle hle to a zanlama eng chi turte bazar a lein an chen in theu amoi theiang berin an chei hloma ti chuan Diwali ni a chuan Hardas khwa po akhomi le sa ti chuan zanlama halpo ati halin wansang lama ka moite nasatakin kapin hun an manga naupang te po twal zola tlan chhuakin rual u zok ten hal moi an hal le hal po an hal en chuan an om ve boka zan te lo rei zelin zandar ko vela chuan Hardas khonau pang pakhat chu ina ho ve tatlat lo maya naupang nu le pa te chuan an theidan danin an then om khoveng te zotin an fanu kumsari mi an lo mu le mu lo an zot zela ma se tu man an mu thu an chang lo an then om khoveng te po in an zon puingal po in an fanu om na chin an she thei ta chuang lawa zan khwa a an zon hnu chuan atu ka police station a kalin an fanu bo chungchanga FIR an theluta ani police lamin an report donte bo zuin Hardas khwa chu an panhngal wata police lamin an ti turti in mi pui lampo in a khonotin an khoche velte chu an zong reng boka khwa a mi pakhat chu an khokyang maya om an cham huna kalin naupang an zon lai ruang thisenina abwal hu vek chu awa muta thut maya naupang azuk en chian le zwal chuan ama chu launa in amana awa hantum nyala ma se a audon che ati in ni khoshilovin aleta dir maya a hnu minute som vela ron harle in a omna atang chuan naupang a hmo thu a au chwa puita ani chu vele khomi te po chu an ron tlan khom ve ngalta a naupang ruang hmu apiang te chuan mak an ti in chen khat phei chuan en po an en du lo hiala a hmu apiang ten mak an ti a hlauna le china in aman hlom ani ber mai chutianga naupang ruang an hmu ta ka chuan police te po rei lote an ron thleng ve ngala police lamten mi puite hne na thil om dan te an shilfia hnu in me cheno pang kumsari mi ruang chu police te chuan an la a police lamten thil chul ti tur then khat an ti zo hnu in ruang chu postmortem ti turin hospital lama an phur pheya postmortem result ron chhuak chuan police lamte po atishil hain a chhong hle mai mi pui lam po asia apyang ti chu makti na in an khat ani ber mai postmortem result a alandan chuan tual that tu te hian tual an tha ma hian he me cheno pang hi an pong swal ti sha chho ani a chumi hnuwa no pang puma hian mi swal te hian chimte in an zai thlera apum an zai hon hnu hian no pang tak sabung sang sang te jinga mi a thin le alung an la chhuak te sha chwa ani boka thil om dan le ni dan khomi ten an shiatin an thin arim hle maya police station kota pung khomin thil swal ti tu chu man chhuak wat tur le an phu tok shem na pengei tura an du thu an au chwa pui ve ngala police lam chuan ma la ngal watin Hardas khwa a an rin hlel deuh tele zo tur om ang dewa an shiate an zo zela van doina tok ta telamin an kho chunga mel ma emo an ma ni hotu te an omle om lo thlengin an chuya ma se engma mu chwa an nei chuang lawa ma se khomi te ti tileng vel atangin police lam ten thil sha chwa an nei tatlat mai me cheno pang khonota zon ani tum khan an khutlang wal pakhat an kula atelve om an shat lo thule a mel mu tur a om lo tho police ma a hian an soita a police lamte po in an thudon bo zoin an kula chu thuzo fia turin an lata ani an kula chuan heng zong zong hi an ti ani thole ama ba ka thurwal pui pakhat ani thu police te ma a soin
Hardas kho a cheng ve tho Parsuram le sunina tunu pa in titura anti angati anni tho police te ma chuan asoita ani Parsuram tinu pa hi kumsang kha zakwa sumkwa pakwa khan anin neya anin nei achanga kumsom ni aral thlengin fa an nei theilawa chutiang din hmuna ding anni awang chuan doctor sang te po an lo ron to thina ma se an hlotling thei chuang lo fa an nei theinan ti in ati thei ang zong chu an ti deuh zela ni kha chu Parsuram chu an thok holam chu railway station kongsira mi pakhat lekhabu zuar atongta a lekhabu sang anei thu le fa nei theilo te ta na doi lampang lekhabu thatak anei thu asila Parsuram chuan le sakin chu lekhabu chu ni tin mai chuan a chiara chute inziak pakhata chuan naupang thinte alung te le akal te ela fa inei theyang ti inziak hi a hmufu a chu Parsuram hian ngai thu takin annu pa chuan ruam man na siamin an ruam man na te ti puitlin sakturin an kula chu an lo roi hi alo ni a an kula chuan a thian pa chu som chong ve le in an pahnih hian Parsuram tinu pa hian cheng sang khazanga in an roi ani November ni som pali kumsang ni som ni Diwali zan chuan an kula ti thian dun chuan zu an ina zu te an in zo hnu chuan an chen om maya me cheno pang hal moile halpo hal en lai chu kawin chocolate an pe a adang iladu chuan sota son local ro ti in me cheno pang atana poi tur le poi lo tur po la thliar thiam lo chu an thlema chutianga an ti hnu rei vak lawa remchang an hmu masak bera heng miswal pahni te hian he me cheno pang hi an lo shwai bo alo ni a mi puiten arwang an va hmu na leilet zola an cham hmun lama chuan shwai phein heng miswal pahni te hian an nun ron zia an lan tira khongai na le lainat na tel ho lovin me cheno pang chunga hian an cheta ani heng miswal pahni te hian Parsuram tinu pa in an du ang takin naupang athin alung le akal chu polithina da in an va penge ya Parsuram tinu pa po hian an engei ni in an soibok darkar somni pali chungin police lamten thil omdan an hai chuak veka Parsuram tinu pa ba ka an mi roi pahni te chu thuboi rit tak ortir an ni ba ka jela dalu anita ani mi fel tak tak mi tha tak kara hian mi thalo te po an lo om ve zel boka chu wangin naupang kan fa te kan tu te khonge an oma khonge an kalti hi kan enjoy fo hi awatol tak em tunlai khovela chuan thlenglo tura kan ngai te po a thleng fo tamaya mitin te kan lo film khorle zol theinan he video hi karon hlan nga le